Le, khawvel hmun tina kan thuchah min lo ngaihthlak sak tute Lal Isua hmingin chibai tha ber kan buk leh cho a, tun tumai hian ka rilru ka vei em em, pawimawh ka tih lutuk mai. Hmangaihna chungchang, charity, ka rawn sawi dawn a, Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni tawp mai a, kan Pathian hi a ropui lutuk a, chumi ina a ngaih pawimawh em em mai chu hmangaihna leh dikna a ni a, chu chu tun tumah hian kan inpawl hona atan ka rawn thlang chhuak a ni. Pathian thu i lo ngaithlang. Korinthon khan a bung 13 chang khat atanga chang hnih. Mihring tawngte leh vantirh koh tawngtein thu sawi mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mai la, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lovang, a ti a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se. Amen. Heti laia ka chang rawn chhiar chhuah hi Korin thawnkhat bung 13 a hi hmangaihna chapter a ni tawp mai a. Chang thumna atanga kan chhiar chuan tin mirethei chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mai la, ka taksa pawh kang turin in pe mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah sawt lovang an tia. Hmangaihna hi a dah chung nung em em mai a ni. Korin thawnkhat bung 30 chang li tanga chang sarih khan an chhiar chuanin hmangaihna in a dawh thei a ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a is sik lova, hmangaihna a infak lo a uang lova, a che mawi lo lova, mahni hma sial lova, a thin ur duh lova, sual lama ngaihtuah lova, fel lohna a lawm lova, thu tak erawh chu a lawmpui thin a, engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, Engkim a tuar chhuak thin tih thu kan hmu a ni. Hei hi tu chanchin nge niang aw kan tih chuan Isua Krista chanchin, Pathian chanchin a ni ngei ang ti rawh u. Chang 13 naah chuan chuti chuan heng pathum rinna te beiseina te hmangaihna te awm reng ang, tin hengah te hian a ropui ber chu hmangaihna hi a ni, a ti thlawt a ni. He Pathian thu ka ngaihtuah hian ropui ka ti thin a. Pathian hian min hriattir a duh chu amah hi hmangaihna a khat a ni a, amah a piang thar, amah neitu, amah hmangaihtu te kan lo nih chuan he Pathian nun zia hi keimahnia kai tur a ni a. Amaherawhchu tunlai Kristian ringtu inti tam tak te nun kan han en chuan he Pathian zia hi kan pu lo hle niin a lang a, he hmangaihna Pathian chungchanga hi zaina hian kan zir ber tur a ni dawn lo ami tih hi kan rilruah mitin te hian lo suang tuai la ka duh a, tlang sawn theihna khawp hial rinna chak tak, damlo tih dam theihna te, thil mak tih theihna khawp hial rinna famkim te pawh lo nei mai langin hmangaihna ka neih si loh chuan a ti tlat mai, engmah a ni chuang lo. Chuti nih chuan he hmangaihna hi enge ni? Tih te hi ngaihtuah ta ila. Zona lehkhathawn pakhatna bung li chang riat kan en chuan, Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni, a lo ti a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi a va han mak em aw! A hnung kan zui, kan rin kan Pathian kan innghahna hi hmangaihna a lo ni hlawm tawp mai a lo ni a. He Pathian chanchin Min hmangaihtu Pathian chanchin hi hriat tam zawh pawh leh kan nun hi a lo chim ral a, kan thlir tam zawh pawh leh kan nun hi a lo ei ral a, kan hriat loh karah khan chu a hmangaihna nun chu kan nunah a lo kai ve tlat mai. Chulai tak pawimawhna chu kan ram hian kan mamawhin ka hria. Thusawi thiam lam te hi chu kan hausakna zawng tak a ni tawh awm mang e Mizoram hi thusawi thiam kan ngah em ai. A thu puang thin te pawh hi kan ngah ngawt mai. Zawl nei te pawh hi ka into delh in ka hria a Mizoram hi inthlan dawn te phei chuanin hlui ni hlui thum daih hi chu kalna piangah hian hmuh tur an awm a ni lo ami tih mai tur kan ni a. Thuhriltu tih te phei chu vawiinah hian a hman hman hian thu kan sawi hi ni tawh ber mai a, a lawmawm khawp mai. Helam hi chu ka into delhna zawng tak ni te pawn a lang a ni. Tin hriatna lamah ni se midang aia hre ber nia inhria te pawh hi kan tam awm a nia han belh chian chuanin mi hriat loh hre bik, hre danglam bik, hmu danglam bik, hmu ril bik, chang ril bik nia inngai te pawh hi kan tam khawp mai. Amah erawh chu a pawimawh ber mai hmangaihna nun hi kan tla chham tlang ni hian a lang tlat mai a ni. Hei hian ka rilru hi rei tak min luah thin a. Chuvang chuan he hmangaihna nun hi Kristian nunah hian lang tam ber tur chu a ni na a le. Mahse, kan Kristian nunah hian he hmangaihna hi a lang tlem em em lawi si a. Tin, inhmangaih tawnna te pawh hi kan lo tlachham ta ni te pawh hian a lang a kohhranah hian. Kohhran tin mai hi han inthlir tai la, a tu pawl ka sawi lo, a tu kohhran bil ka sawi lo. Kan zavai mai hian hmanlai kan ang tawh lo. Lal Isuan zawn a nena inlarna i hmangaihna hmasa i bansan tak avangin ka dem che nia tiang deuh khan kan Kristian nih tan tir laia inhmangaihna te, kan pianthar tir lai leh kohhrana kan lo awm tir a, keimahni theuhah kan hlim zia leh hmangaihna kan khah zia te leh member leh member kan inngainat zia te, kan pastor te kan ngainat zia, kan tirhkoh te kan ngaih zia, min kalsan dawn te hian kan tap thin a nih kha ti ru maw? Tunah zawng khatiang kha a awm tawh lo. Kan in CRP pelh vel mai mai tawh ni te hian a lang a, Kristian leh Kristian te pawh hi inngainatna te, inhmangaihna thlum tak te, inkhawngaih tawnna te pawh hi kan tlachham ta niin a lang a ni. Tin, Pastor kan ni emaw, rawngbawltu upa kan ni emaw, tirhkoh, evangelist, kan ni emaw, a tute mai pawh hian Kan chhun tur, kan an tur Isua Krista hmangaihna hlawm a hi kan ang telh telh nge kan ang lo telh telh tih te hi kan in en a tha mang e aw ka ti a. Lal Isua zirtirna rangka chak chang Golden Text an lo tih fo thin. Mahatma Gandhi te pawna tha an lo ti em em zing ami chu Mathai bung sarih chang 12 thu hi nia. Chutichuan thil engkim miin in chunga an tia in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u. Chu chu dan thu leh zawl neite thu ni reng si a, a ti. Vawiina kan Kristian nunah kan awm danah hian kan inthenawm khawvennaah te, kohhran anga rawng kan bawl honaah te, kan thawh honaah te hian miin kan chungah chutichuan min ti se tia kan duh ang tak hian midangte chungah hian kan va ti em le? Chutiang zelin political party te pawh hi lo in ngaihtuah ta zel ila, miin kan chungah hetiang tak hian rawn ti se ka van hlim dawn em kan tih ang hian party dang te chungah te, midang te chungah te hian thil kan ti em aw? Kristian theuh kan ni a, minister te pawh upa ordain tawh te kan ni hlawm a, amaherawh chu heti chung hian kan daw zuah zuah hlawm mai ni te hian a lang a, bumna te pawh hi kan hreh vak lo ni te pawh hian a lang. Hmangaihna ah chuan bumna a awm lo va, dawt a awm lo. Chuvang chuan hmangaihna Isua Krista nun hi ringtute ah hian hmuh beisei a ni a. Chanchin tha kan hrilh chhuah dan tur pawimawh ber pawh tawngkama a ria va au chhuah ai maiin, kan nuna Isua Krista anna nungchang, a hmangaihna leh khawngaihna nungchang mawi lutuk mai khawvel hnena kan pholanna hmang hian Isua Krista hi tunge nih, kan Pathian hi tunge nih tih hi pholang tur kan ni na a le. Mahse lei sai ziak bunglia kan hmuang mai khan i hming chauh min put tir rawh. Keimahni chaw kan ei ang, keimahni silfen kan inbel ang tih ang mai khan Lal Isua Krista ringtu ni hi a hming mai hian kan duh a, Isua te hi a hming mai hi kan chhuang a, kawngka lu chungah te Isua Pathian a nih zia te kan tar awl lo va, a tha e. Amaherawh chu kan nunah hian miten Isua an hmu ang em? Kan office hnathawhnaah te miten Isua hmel keimah hian an hmu ang em? Hmangaihna hmel an hmu ang em? Office a thawk thenkhat chu ka va dawr ve thin a sorkar office te pawh hi. Kan va kalnaah hmangaih taka kan mamawhna te min lo kawhhmuh sawt sawt a min lo tanpui nuam ti tak mai hi an vang ang reng khawp mai a. Biak hian har ang reng a, an lo inla lian ang reng tlat mai thin a mi tam zawk hi. Mi tha tak tak biak nuam tak tak an awm laiin thenkhat te phei chu min puih hian lo chak em em a officer thenkhat te hian enge ka pu nang meu lo kal ve enge harsatna min han ti a kan han sawi dek dek a mi puih hian chak a ni a van hlimawm em khatiang office a va hmuh fuh te kha amaherawh chu a tam zawk hi chu tila kan sawi sual lo ang chu. Engemaw tak mai hianin an power han show an duh deuh nge ni tih tur hian min tanpui zawng leh min tihsak zawng, kan samkhaina tur, kan awlsamna tur zawng min han ngaihtuah pui ta mai lo hian a khirh thei ang ber leh a dan khirh thei ang ber min lo zawm tir te hian han tum ni te hian a lang thin a. Rilru hi na duh em em. Hmun hrang hrangah ka zin kual ve thin a, hei mi zin kualna zat chu ka zin kher lo vang. Foreign hmun hrang hrangah te khawvel ram hrang hrang ka fang ve thin a, ka phak tawk te te in. Hnam dang ho hi rinai tak mai hian an biak a nuam riau mai a, office ah te hian. Va kal ila, What can I do for you? Enge i tan ka lo tih theih min lo ti hmasa a. Kan han sawi chuan min pui dan tur khan ngaihtuah anmahnin min pui theih dan kawng a awm lo te a lo nih pawhin a ti theitu min kawhhmuh a. Chutiang a va tih dan engkim mai hi min lo kawhhmuh zung zung thin. A nuam hle mai. Hmangaihna awmna hmun hi chu aw va nuam em, hmangaihna hi nge niang aw tih hi ka ngaihtuah thin. Korin bung 13 a hmangaihna a sawifiah dan te hi a kual kawiin a thui a ril a tam a, a ropui. Tum kha chu Pathian hnenah Lalpa, hmangaihna tih hi Korin bung 13 a mi hi chu a hrilhfiah dan hi a sei thui lutuk a, tawi fel deuh hlek a, hmangaihna hrilhfiah dan hi min hrilhfiah teh mi zingah sawi ka duh ni tiin ka dil a, min han pe rang khawp mai a. Ka thinlungah hian fiah deuh mai hian hmangaihna tih chu midangte hamthatna tur duhsakna rilru neia va tihsakna hi hmangaihna chu ni mai tih hi a lo thleng a ni. A fiah tawi tha hi kan ti khawp a. Mathai bunga chang sarihah Lal Isua'n mi khawngaih thei takte chuan enga thaw leh khawngaih an la hlawh dawn si a, A ti. Mi khawngaih theihna te pawh hi Pathian neitute ah hian a lo awm bik a lo ni a. A chhan chu kan Pathian hi khawngaihna a khat tlat, hmangaihna a khat tlat a lo ni a. Chuvang chuan kan Kristian nunah hian Pathianin kan tarlan atana min duh chu a hmangaihna te, a khawngaihna te, a dawh theihna leh lainatna te hi tarlang turin min duh a ni. Mi tam takin kan Pathian hi phubalak hmang, Pathian thinram, nuhrawn thinchhia an sawi ang mai ni te hian kan va pho lang thin em ni aw ka ti a. Nuhrawn zawng zawng an thinchhia ka tihna ni hauh lo. Nuhrawn fel tak tak an pasal a fa bik te enkawltu an faten an nu tak a ni lo tih pawh an hriat loh khawp a, nuhrawn fel tak tak hi ka hmu thluah mai Mizo zingah hian. Amaherawh chu kan Mizo upa te tawng lo chher chu nuhrawn thinchhia tih hi a nia, tam zawk chu nuhrawn hi an sual ni awm tak a ni a. Kan Pathian hi nuhrawn thinchhia ang mai hian thil kan han tihsual hlekah min hrem hmang Pathian ang. Enge maw harsana kan tawh deuh a, a Pathian a hrem aniang tih ching hi kan lo awm ni awm a ni a. Mahse la maw kan Pathian hi chutiang anga nuhrawn thinchhe chi an sawi ang thinram Thawk leh khata thil kan tihsual a piang a thawk a phit a, min hrem nghal zung zung ang Pathian a lo ni reng reng lo. Ka bel chiang a ka hre zual a, ka dam lai ni tlak thlengin Lalpa ka fak zual zel ang che hla phuah tun a ti a. Kei pawh mite hriat ang zat chu ka hre lo ang, mahse keimah tawk te tein Pathian hi kan bel chiang a hnung kan zui a hei kum engemaw zat ka zui tawh ah hian Pathian hi ka hre chiang tulh tulh a, ka nel tulh tulh a, ka ngaina tulh tulh a, ka thla hi a muang tulh tulh a ni. Ka hla duh em em mai pakhat, Kohhran pakhat a thu ka sawina ah thlan ka duh an lo sa thiam lo tlat mai a, ka rilru na ang reng khawp mai a. Ka sawi chhuah zawng ringawt pawhin ka thinlung hi a tui thin a ni. He hla phuahtu hian kei ai chuan a hmu chiang hian ka hria, kei pawh hian ka hmuhpui ve ruak ruakin ka hria. Chu chu thil mak chhui sen loh kan Pathian i thawh tinreng mak kan tih hian nimahsela mi khawngaih i hmang lutuk mai hi kan sawi belh hret teng aw. Engkimah mak ka ti ber a ti a. A awmzia chu thil tinreng mai thil mak khawvel a tam lutuk, radio te a mak lutuk, TV te a mak, video camera te a mak, tunlai phei chuan cell phone te hi mak ka ti a. Tuipui ral dan ami hmel in hmu pha lo tur te, hmun leh hmuna inbiang maiin hmel kan inhmu thei te hi a mak tawp thei lo. Keini ang mimawl chuan kan chhui phak lo. Mahse chung zawng zawng aia mak zawk chu maw? Pathianin nang leh kei min hmangaih hi ni. Amen Hallelujah. Nangmah ang rengin tu nge awm? Min ngaidam zelin min la lawm a ti a. Petera khan Lalpa kha vawi thum tlawng mai a an che loh khan an phat a. Keini chu ni la aw kan va han haw dawn tak em. Mahseng Petera kha Lal Isua chuan a la hmangaih reng tlat a nih chu. Hei hi ni Pathian hi a mak em em mai. Kan pian ni atanga kan vawiin ni thleng theuh hian chhut ta ila Isua ringtu in ti te hi. Dawt ka sawi tawh lo ang kan tih hnua dawt kan sawi leh thin te hi a va tam awm em ti rawh u. Ka ti tawh lo ang kan tih hnua thil sual kan tih leh thin te hi a va tam dawn em. Ka sualna hi ka chhiar dawn thin a, tuipui a tiau vut ang mai a ni tiin hla phuah thiam pakhat chuan a lo sawi a. Nimahsela chuti chung chuan kan pian ni tanga kan vawiin ni thleng hian Pathian zah ngaihna chuan min la um zui reng a, min la hmangaih reng mai a ni. Hmeichhe pakhat min phone thin hi a awm a, a beidawn thu min hrilh a, Pathianin kei chu min hmangaih ve lo a ti thin. Kei chu ka tan khawngaihna kawng a khar tawh eng ang pawhin Pathian ngen ngen mai la ka sual hi ngaidam ve thei lo a ti thin a, ka rilru hi tina em em mai a. Chu nu chuan a fanu a hmangaih em em bawk si a, Aw keini mihring misual mah hian kan fate kan hmangaih a, thil min dil te hian aw tihsak hi kan chak thin. Kan fanu pawh hian ka pa chu chu ka mamawh ni tih a rawn sawi dek dek chuan pawisa ka lo nei nih vaih chuan ka lei nghal vat zel mai. A mak lutuk. Keini mihring sual farm ah hian kan fate kan hmangaih em em a, kan siam pawh ni ve lo, kan thisen a kan tlan pawh ni ve lo. Thil min dil lek hian an tan tihsak kan duh thin, tihsak kan chak thin. Mahse kan leinu leh pa ten kan fate kan hmangaihna ai nasa a let sang tam takin kan van Pathian hian min hmangaih ni tih han hriat hi a va han thlamuan thlak tak em ve aw ka ti thin a. Keimah mimal nun zia te khan thlir thin a, ka tleirawl tet atanga ka tlangval lai nun hun chhung te Pathian duh lo zawnga ka lo awm leh chang a awm fo mai thin. Keimah leh keimah pawh hi ka inngaidam thei lo a chang chuan Pathian pawn min ngaidam duh lo ang tih ang tluk hial te hian ka thinlungah Setanan thu a rawn sawi leh nghal a. Mahse kan bel chiang a kan Pathian hi maw chutiang mai mai a lo ni lo. Israel fate chanchin kan zir a, kan chhiar chiang a aw Israel te khan Pathian an va bosan zing tak em? A dan te khan va bawhchhe zing tak em? Nimahsela khati chung khan Lalpa lam an lo hawi leh ik chuan Lalpa lamah thinlungin ngaitlawm an lo hawi leh na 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 chuan chawp leh silin Lalpan a lo pawm leh a lo ngaidam leh a lo silfai a, fatlum duatin a lo duat leh thin ka ti. A va mak em! Kan Pathian hi hming reng pawh hmangaihna khat Pathian a ni. Hlaphuahtu chuan kan Pathian hmangaihna thukzia zah ngaihna in a khat. Buaina tinreng min zangkhai pui mal min sawm sak fo thin. Hmangaih Pathian a ni si a ti. Aw ka thusawi hi lo ngaithla phak in awm a in lo ngaithla a nih ngai chuan kan Pathian hi maw kan suangtu ai hian a zaidam a hmangaihna in a khat a, khawngaihna leh lainatna in a khat a. A hmangaihna te khawngaihna te a kang ngai lo. Hlaphuatun van aia sang tui finriat aia thuk aw zau zia hi ka Lalpa ka finna hian a chhui phak lo a lo ti. Unau duh tak zainah hian kan thupui ber atan chuan mihring tawng te leh vantirhkoh tawng te hian thu kan lo sawi thiam ve pawh a lo ni thei e. Rilpui pui Pathian thukhirh leh harsa te pawh kan lo hrilhfiah thiam a ni thei e. Mahse, kha kha engmah vanram kai nan tangkaina nei lo. Hmangaihna ka neih chuan si loh chuan dar ri mai mai ang ka lo ni ang. Sikul dar ri pawh ni lo, inkhawm dar ri pawh ni lo, hnatlang dar ri pawh ni lo, mithi dar ri pawh ni lo, ri mai mai ang chauh awmze nei lo ka ni dawn a ti tlat mai. Chuti ni si chuan enge chu chu awmzia niang le? Mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang tur khawpin in pe phal pawh ni ila, hmangaihna ka neih si loh chuan a lo ti tlat mai. Ni e khawvel mite pawh hian an sakhaw tan an nun an hlan phal a, an taksa kang ral tur pawhin a in pe phal a, anmahni sakhaw tan an nun an hlan phal thin. Nimahsela, chutah chuan chatuan nunna a la awm chuang reng reng si lo. Chuvangin kan thu chhiar khan enge min duhsak chu le? Hmangaihna in a dawh thei angil nei bawk thin a, a ti a nih kha. Hmangaihna in a infak lo va, a itsik lo, a uang lo va, a che mawi lo lo va. Mahni hma sial lo a, thin ur duh lo va, sual lama ngaihtuah lo a, fel lohna a lawm lo a, thu tak erawh chu lawmpui thin. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei, engkim a tuar chhuak thin. Hei hi kan Lalpa Isua Krista, Pathian ropui zia min rawn puan chhuah saktu nun ze mawi lutuk chu a ni. Kan Pa vana mi tia kan lo auh thin hi tu nge nih kan hmu thei lo a, kan hre thei lo va. Mahse fapa mal neih pa ang chhung awm ngei khan a chanchin a hril tawh a ti a. Isua Krista Pathian Fapa hi Pathian kan tih nungchang ze dik tak rawn pho langtu, kan hnena Pathian rawn inpuan chhuahna, kan hnena Pathian awm Immanuela chu a lo ni. Amen. Hallelujah. A nunzia zawng zawng kha han thlir ila, a lo pian zan atang reng khan ran chaw pekna thlengah a lo piang ti ro maw? Mihringte aia hnuai zawkin a lo kal. A lo sei lian a, baptisma chan zawh Lalpa Thlarau hriakthia rawngbawlna hna an chelh phat atang khan Setana ti duhdah khawpal leh ramhuai man te, Piangsual leh zeng phar ke bai mitdel a rawn ti dam zar zar mai. Mihring te hi Setana chuan Pathianin a hmangaih lo che u. Pathian chu dan khir taka min awp beh hmang Pathian tiin mihring te thinlungah a lo theh darh tawh. Amaherawh chu kan Pathian chu a lo kal a, a Fapa Isua Krista hmangin a rawn inpuang chhuak ta. Kei leh ka Pa chu pumkhat kan ni. Tu pawh mi hmu chu pa hmu ni an rawn ti ta chat chat mai. A hran pa pa hmuh kha beisei a tul tawh lo. Isua Krista khan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm a. Isua kan hmuh khan Pa kan hmu tihna ang a lo ni a. A hmel a hmangaihna eng chhuak, mihring tana tawrhpuina zawng zawng te leh mittui nena Gethsemane huana thisen far zawih zawih a kan tana tawngtaina zawng zawng nun te kha Pa Pathian zia pho lanna vek a lo ni. Chuvang chuan Pathian famkim a ni Lal Isua Krista ka. Lei a rawng a bawl chhung khan aw, a ngil neih zia leh hmangaih zia te, nunau rilṭam tui hal a hmuh te khan sangha pahnih leh changper pangaiin a hrai puar a. Mihring te mamawh an tlakchham phuhruk sak kha a duh zawng a ni. Ruk hmang chu rutu leh tilumtu leh tichhetu lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni tiin a hmangaihna leh khawngaihna leh lainatna chu a dan bawhchhetu a hmelma misual te tan a rawn hlan a, a tak takin a rawn nun chhuah pui a. A kalna piangah khan damlo te ti dam zel a, mirethei te tanpui a, phar te ti thianghlim a, Damlo te ti dam a, a tawngkam chhuak hmangaih thu chu nu nauten ruai tui tak angin an tlan thin. A va ropui em! A kalna piangah thlamuanna leh hahdamna chu thli fim angin a leng vel a, misual ber nia miten an ngaih, lunga den hlum tlak mai ni an ngaih tawh te pawh kha a hmangaih vangin hmangaihna chuan engkim a ring a, hmangaihna chuan engkim a beisei tih ang khan Siam thar leh thei an nih hi a beisei tlat a ni. Uire nuan den lum mai tur pawh kha a ngaidam duh tlat mai. Pasal bik pawh nei hlei thei lo khawpa nuam mawh. Samari hmeichhia, pasal pangai nei tawh. Tuna i pawm lai i pasal anga i pawm pawh hi i pasal tak a ni bawk lo. Ti khawpin a hriat chian a kha. Mahse a nunah khan beisei Isuan a la nei tlat asin. Chuvangin a zirtirte reng reng pawh ngaihtuah lovin, a lei lam chaw pawh ngaihtuah tawh lovin, kha hmeichhe pakhat kha a pian thar theihna tur leh chhandam a nih theihna tur chuan nileng khan a thutpui peih tlat mai zu nia. Misual berah pawh hian thil tha a hmu a ni. Unau duh tak misual i nih bik avang khan, mite aia sual bik nia inhriat avang khan, Pathian hian min hmangaih ve lo ang tih ni lo ngaihtuah thin em? Chutiang ang thinlung i put chuan i Lalpa rilru i ti na ngawt ang. Pathian hmangaihna kan rin hlelh tluka Lalpa thinlung tina thei thil dang a awm chuang lo vang. Uirena sual te pawn Pathian thinlung a ti na thei. Tualthahna te ruk rukna te Heng zawng zawng te hian kan Lalpa rilru a ti na thin. Mahse chung zawng zawng ai mah Pathian thinlung ti na thei nia ka hmuh ve chu. A hmangaihna kan rinhlelhna hian a thinlung a ti na ni. Chuvangin tunah hian unau duh tak. Setana chuan thi mai rawh. Dam tlak pawh i nih tawh loh kha. I sualna zawng zawng te khan en teh ngaihdam sen pawh ni tawh dawn em mi? Tiin i rilru a thu a sawi mek em? Mahsela maw, Bethlehem atanga Gethsemane leh Kalvari kha rawn thlir lawk teh. Thil dang ngaihtuah loin kha lai te khan i ngaihtuahna kha rawn kal tir lawk teh. Thil mak danglam tak mai i hmuh tur a chu maw? Pathian chuan a tawp khawk thlengin min lo la ngaidam thei tih hi a ni. Kan Lal Isua khawvela lo kal lai khan tehkhin thu a rawn sawi a, fapa tlan bo chungchang tehkhin thu a rawn sawi a ni. Kha khan enge tehkhin a tum? Fapa tlan bo khan nang leh kei misual Pathian lak atanga bo tawh hnu min entir a. A pa khan kan Pathian, kan Pa vana mi hmangaihna leh khawngaihna khat a entir a ni. A malsawmna te, a chanvo tinreng te la chhuak a, pain atanga tlan bo a hla taka awm tawh hnuah a nei zawng zawng khawh ral vekin a pa malsawmna tinreng te pawh chu lo chen tla ran tawh. A pa fa a vuah tlak ni pawn a inhre tawh lo a nih kha. Amarawh chu beiseina chhe te a la nei a, a pa in lampang ngaihna kha a la nei a. Chuvang chuan tuna awm dan anga awm reng chuan a boral dawn a ni tih a inhriat avangin A pa hnenah khan fa anga pawm leh chu a beisei pha lo. Mahse chhiahhlawh te zinga mi pakhat ang tal khan, a inhlawh fa te zinga mi pakhat ang tal khan a lo la pawm leh duh mahna tih beiseina chhe te nen a pa in lampang a rawn pan ta hnang hnang mai. A va bo chhung zawng khan a pa hmangaihna chu a pangngai reng a, a fapa misual kha engtikah tak ka lam lo hawi lehin a nun sual te simin ka ang chhungah lo tlu lut leh duh tak ang maw aw tiin nitin a ngaihtuah reng a nih kha. Tichuan a fapa chu inthlahrung tak leh zak takin a lo hawng a, a pa hnenah sual thupa chawina leh ngaihdam dilna pawh a neih hma hmain ngaihdam dil a tum lai mek chauh khan a pa chu A maawmna lampang panin a rawn tlan phe vawn vawn mai. Kha pa khan a fapa ni awm taka hmuh kha va en a hlat tak atangin a lo hmu a, E Khaisaw chu ka fapa kha ni mai lo maw? A va chhe ta em em ve mawle. Mahse kal dan leh a chet vel danah se chuan ka fapa kha va ang ve mawle tiin a fapa ni ngei a hriain a va tlan ta ni kha. A fapa chu lo ni ngei. A pa in lampang a rawn pan a, a nihna ang angin a awm dan ang angin. A pa chuan chutiang ang thinlung nen a hnen lam a rawn pan hnak hnak mai hmel an hmuh khan a tuar zo lo. A va kuah ta chawt mai a, ir chuk tuin a fawp ta vawng vawng mai nih kha. Ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta tiin thi tawh hnu nung leh ang mai khan a lo lawm a, a hlim a ni. Chu veleh chuan ka pa vana mi chungah leh nangmah min hmuhin thil ka ti sual i fapa vuat tlak pawh ka ni tawh lo. Nimahsela i chhiahhlawh te zinga mi inhlawhfa pakhat ang tal hian min la pawm thei lo mi an tih khanin a pa chuan a chhiahhlawh te hnenah puan tha ber khan lau la sin tir ro, pheikhawk te khan bun tir ro ti ta chul mai a nih kha. Kha a pa a tih kha tu maw? Kan pa vana mi kan tih hi mawle. Nang leh kei hi misual kan ni unau duh tak. Pathian hian min ngaidam duh tawh lovang. A fa pawh min vuah ve duh tawh lo ang kei zawng ka sual em. Ama lam hawi te hian tawng tha lo pui pui te ka lo tawng a Pathian te ka lo hau tawh thin a. Pathian te ka lo do a, ka lo sawi chhe tawh thin a Pathian te hi. Tiin Pathian ngaihdam tlak loh ni ten i inngai tawh em? Mahse maw thil pakhat chiah ka hrilh duh che chu hi ni, kan Pathian hi maw mihring te anga nun rawng, hmangaihna tlachham, nuhrawn thinchhi ang lek a lo ni ve lo. A hmangaihna hi a sangin a thukin a zau lutuk a. Tuifinriat hi hlo tui chang se, a ziakna atan thing zawng zawng hi hmang ta ila, lehkha puanah van khi chang ta se, A hmangaihna thuk zia leh min hmangaih dan hi ziak dawn ila a leng lo ang a ti. Tuifinriat pawh hi a kang zo thei khawp ang a ti hial a nih kha. Hlapuahtu chuan a dik a ni unau duh tak. Kei pawh hei hi ka dai hriat ve, ka tawn hriat ve, ka hmel hriat ve mek a kan Pathian hmangaihna thuk zia hi. A chang chuan Setana chuan I sual zing leh tawh em ai? Ka ti tawh miah lo ang i tih tawh hnu sual thenkhat te pawh kha han ngaihtuah teh. I tih leh fo thin kha aw tih te hian a bei thin che em? Min bei thin a ni ta rawh u mitin hi. Mahse langin maw kan Pathian hi hmangaihna khat Pathian a ni a, min silfai theitu, min sim tir theitu a ni a. A ang chhunga kan tluk luh duh phawt chuan tuna kan awm ang anga ama hnen kan lo pan hi a la phal zu nia mawle. Min ngaidam thei tawh lo ang a tih kan rinna thu kan sawi chhuah hian kan Pathian thinlung chu a vitna thin a ni. A hrehawm a ti lutuk. A van ropuina lipin he khawvel thim reh takah hian a hmelma ten an duh duh an sawi sak turin a rawn inpe phal a, an chilrim chhe pui pui te an chhak khum a, duh tawkin an sawi sak turin chuti chungin an tan an sualna zawng zawng chu Phur chungin Calvary Cross-a an che dawngting Cross-a a nun chu nang leh kei tan misual tan khawvel tan a hlan a ni. He thu hi a mak em em mai a hla phuahtu chuan thu mak ka sawi nin theih loh chu Calvary chanchin a ni. Engtin nge Pathian Fapa chu misual ka tan a lo thih? Calvary tlang ka ngaihtuah tawp hlei thei lo a ti. Kei pawh hei hi ka duh em em thin a ka thlang thin. Thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari chanchin hi a lo ni ve thin a. Ka insawi tui lutuk te hi aw tawi te ka sawi ang ka tih pawh hian darkar hnih te ka lo sawi leh mai thin. Ngaihdam te ka dil leh ruai thin thu ngaithlatu te hnenah. He hmangaihna hian a dawh thei a ngil a nei bawk thin. Kan Pathian hi ni dawh thei a ngil nei chu. Chuvang chuan unau duh tak teh u, he Pathian hmangaihna ropui lutuk mai hian vawini thleng hian min la sawm reng a. Amaherawhchu he Pathian hmangaihna hian maw heti khawp hian min hmangaihin min sawmin min pawm duh a ni kan tih mek lai hian a hmangaihna ring lela sim duh hlawl lo te chu a tawpah a la hrem ve dawn. Chuvang chuan unau duh tak zaina hian i hnena thuchah Lalpan min pek chu maw? Eng ang pawhin lo sual tawh mal a, i sim duh a, a hnen lam i rawn pan duh a, a ang chhungah i tlu lut duh a, a duang anga nung tawh tura i rawn in surrender duh a nih phawt chuan, i rawn in pumpek duh a nih phawt chuan maw? I sual tam lamah khan Lalpa a buai ve lo, a hnena i rawn in tuk luhna lam zawk kha ni, ani chuan a lo thlir zawk ni. Chu chu ni mawi ka tih lutuk mai chu. Thufing pakhatah chuan Charity sees the needs, not the cause a ti. Hmangaihna chuan an mamawhna chiah a lo thlir a, a chhan leh vang a ngaihtuah sak lo. Chu chu kan Pathian chu a lo nih chu mawle. A va han mak em kan Pathian hi. Thil mak chhui sen loh kan Pathian a ni tawp mai ni. A hnathawh tinreng, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng ni leh thla, arsi a siam dan zawng zawng te, lei hipna te, gravity te, heng ni leh thla la arsi chhiar sen loh anmahni kawng orbit theuhah an kal a a insu buai miah lo te, oxygen a tawk chi a khawvela a awm dan zawng zawng te hi Chhut dawn ila keini mi mawl tan chuan chhut phak a ni ve lo. Thlawh theihna khawl ringawt pawh kan tan chuan a mak. Mahse chung zawng zawng aia mak ka tih chu maw? Kei biak chhawna misual vawi tam tak sual a tlu tawh. Mahse hnena ka hawi kir leh duh avanga min lo la ngaidam leh duh thin kan Pathian hi mak ka ti lutuk thin a. Chu Pathian hmangaihna mak tak mai chuan ka nun hi hi bet tlat a. Khawvel sualna in a min an thlem lai te pawh hian chu hmangaihna chuan ka nun hi rawn hi bet tlat a. Ka va bosan tawh lawng khawvelah hian. Ka hmangaih ka lal chhan dam tu. Awi thlarau thianghlim in min hruai zel la, i hmel duam chu min hmuh tir rawh tih hla phuah tuna sawi ang hian sual hle thin tawh mai langin e chhandam tu vah bo san hi ka phal tawh lo a, a kianga awm mai a nuam hi ka hre thei lo. Futsal te hian hlimna min pe ve lo. Video games te hian hlimna min pe ve lo. Mahse Isua hmangaihna hi chuan hlimna leh lawmna min pe thin. Chuvangin unau duh tak chu Pathian hmangaihna chu rawn en ve teh. Hla phuahtu chuan en ru Pathian beram no sual phurtu a hming Kalvari tlangah chuan thingan chhe dawng chungah chuan an khai kang. Ka tan a thisen hlu a luang chhuak a ti hi, i tan a ni a thisen hlu luang chhuak kha han sa ve mah teh. Ka tan tih kha han sa ve mah teh, i tan a ni, midang tan a luang a ni mai lo. Amah kha i lo sawi chhe tawh thin em? I tawngtaina chhan thin loh avang te, i hmuingil lo em avang te leh vanduai bik a inhriat avang te khan. Pathian hian min hmangaih ve lo aniang tiin amah te hial kha i lo sawi chhe ve tawh ngai em? A ni lo le an chhia te pawh i lo lawh ve tawh em? Mahse inthlahrung suh aw, khang zawng zawng kha Isuan a tawrh sak tawh che a. Petera ngei pawh khan a Lalpa kha an chhe lawh meuhin a phatsan asin. Mahse chuti chung chuan Isuan a ngaidam leh zu nia. Aw kan Pathian hi hmangaihna khat Pathian a ni, a va mak em! Chuvangin heng a dan leh thupek min pek zawng zawng te pawh hi maw hmangaihna dan vek a lo ni. Thusawm pek kan tih te hi i lo haw viau thin em le? A nungchang a zepui tarlanna asin. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo an tih te hi maw ngaihtuah teh. Hmangaihna au aw a ni. Hmangaihna au aw rawn rum chhuak a nih hi aw. I bialnu, i bialpa i duh em em, neih loh i hlauh em em a khan. Keimah lo chu bialpa dang reng reng lo nei suh aw a tih che khan. A huat thla i ti em? Phurit a ni em? A ni lo le i bialnu khan keimah lo chu bialnu dang reng reng i nei tur a ni lo. An tih che khan maw? A hmangaih lutuk vang che ni tih i hrethiam em? Chu chu thu huat thla dan khirh tak a ni ni hria em? He Pathian hmangaihna thu thusawm pek ami kan en hian, Biakchhawn keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo a nia aw, mi han tih hi ka ngaihtuah hian, Lalpa nang lo chu Pathian dang neih ka duh lo. Ka va han lawm tak em, chutiang tak mai mi han hual a, mi han hauh ve chu tih hi ka thinlung a rik dan chu a ni. Unaute u Pathian hi i bel chiang ang u. Hmangaihna atang chauh lo chuan pian thar hi a awm lo. He Pathian hmangaihna hriat chhuan atang chauh lo chuan maw sual sim theihna tak tak te hi a awm lo va. Nungchang tha leh nun dan tha a nun ngaihna pawh hi a awm lo. He Pathian min hmangaihna mak zia leh thuk zia ka lo hriat khan a thu tak apiang mai zawm duhna hi ka lo nei ve ta a. Mahse ka pan mi hrethiam si lo Paul ram in min bei a, Baptist Kohhran hi chhuahsan su aw te min ti. Vawi tam tak min thlem a, min vau bawk a, sahlumah te min vau. Mahse chempui leh khandai leh tharum hian min vau hneh lo. Thihna tur pawh ni dawn se Isua min hmangaihna hi ka hmuh tawh avangin Ka pa, Lalpa thu hi ka bawhchhe phal tawh lo, ka bawhchhe ngam tawh lo, a thuang zel a nun hi ka duh tawh ni, ka ti a. Ka fa tan pawh ka duh tawh lo che chuti nih chuan ka hnawt chhuak ang che, chhuak nghal rawh, min ti. A, ka pa kei zawng nang lo chu pa dang ka nei lo mahse, min duh tawh lo anih chuan ka chhuak ang a. Isua Krista hniang hnung ka zui theihna leh ama thu ka zawm theihna tur anih dawn phawt chuan Eng ang pawn rethei mai la ka pawisa lo e tiin ka pain atangin ka chhuak a ni. Mahse chu ka Pathian chuan pain atanga hnawh chhuak ka nih lai atang chuan mi thlah thlam lo vawiin ni thleng hian sual a vawi tam tak ka tlu a ka chak loh chang a tam mai. A chang chuan ka mihring hlui thinlung te lo chhuak ve leh thin a, ka han thinrim ve leh phat chang te thiante zingah rawngbawlna te pawh niang, committee na te pawh niang, Khatianga ka mihring lui rawn nun ve leh phat chang te pawh awm thin. Mahse reilote inhmuh chhuahna min pe Lalpa chuan khatiang kha i awm dan tur a ni hleinem, min ti a. Ani maw Lalpa tin a nena ka intuk luh leh apiang mai hian maw fatlum duatin min lo duat thin a. Thil tisual ngai reng reng lo ang hian min lo lawm thin a ni. Chuvangin he hmangaihna chanchin hi aw sawi thiam ila ka va han chak em, ka sawi thiam si lo. Hla phuahtu chuan aw hmangaihna sawi thiam ila, Nazareth Isua ngei kha. Chuti takin min hmangaih misual thiam loh chang tawh hnu, aw hmangaihna va mak em, ka chhandam tun min hmangaih a ti. Unau duh tak i sual em avang khan maw? Pathian hmangaihna chiah kha i mamawh ber, a ai thil dang mamawh i nei ve lo. I sual lutukna atanga tidam thei che khawvelah damdawi dang a awm lo va, khati khawpa i sualna kha tidam theitu awm chhun chu maw? Pathian hmangaihna hi rawn rin chhan ve teh, a hmangaihna hi ring lel lovin a hnenah rawn intulut mah teh, nun thar a lo peng che. I awm anga awm reng turin a kiangah a dah dawn lo che. A hnen i rawn thlen tawh chuan midang lamah a lo siam tawh dawn che a. I nun lui sual anga i awm reng kha a thei ve tawh dawn lo. Tunlai mi tam tak te pian tharna zirtir dan nen a inang ve lo. I pian thar pawhin nangmah lamah danglamna hmuh in ring suh. I sual ngaiin i sual reng dawn, i hur ngaiin i hur reng dawn, i lepchia ngaiin i lepchia reng dawn, i bawlhhlawh ngaiin i bawlhhlawh reng dawn tih ang kha a ni ve lo. Tuna i awm ang ang khan a pawm duh che tih hi thu dik a ni. A hnen i rawn pan chuan. I pan loh chuan tuna i awm ang ang kha chuan Pathianin by force in a rawn chhan dam dawn lo che. Tuna hi ni tan a tih theih zawng zawng chu Calvary Cross ah a rawn ti tawh a. Chuvangin a hnen pan turin tuna hian a sawm che a ni. Kum tam tak chhungin bosan tawh mah la. Vawiinah hian unau duh tak a la nghak reng che ngah nge i muan? Chhandamtu leh tih faiin a zawng che, rawn pan thuai la bo rei tawh lovin hla siam tuna tiangin. Vawiinah hian chu nun mawi tak mai, hmangaihna khat, dawhtheihna khat, van aia sang tui finriat aia thuk chu rawn pan ve chhin teh. Futsal a i hlimna mai mai kha chu maw? Reilo te nia kha pawh in intibuai a inhnial a, infet, inchutin kha ti tiin i inti thinrim a, thian tha pawh in huat phah thin ni lo ami? Football ah te pawh khan, badminton ah te, volleyball ah te pawh khan games ah hlimna tak tak a awm lo. Pawisa pawhin hlimna min pe thei lo, drugs pawhin hlimna tluantling min pe thei lo. Reilo te Lungngaihna min theihnghilh tir chauh a ni drugs te pawh hian. Mahse maw, lawmna chuai thei lo, thinlunga min neih tir thei tu chu maw, Pathian hmangaihna rinchhan ngam hi a lo ni. Hei hi a chiang em em a hi ka tawn hriat, ka dai hriat, ka experience a ni ve tlat mai. Chuvang chuan a ni chak lo chung chung pawh a Isua Krista hniak hnung ka lo zui a, Amah dan leh thupek zawm hi nuam ka lo tih ve na chhan chu a chawlhni ser te hi nuam ka van ti tak em, ka kham thei lo. Aw chawlhni leh lo thleng tur te ka va nghakhlel thin em, ka kham thei lo. Nikhat ni nileng te hi a va rei lo thin em, Lalpa nen a inpawl chuan ti ru maw? Lo vat chung te hian nileng in Pathian kha ka pawl thin a, ka hnathawh lai te khan. A ni lo le tun hnuah chuan hei kan lo changkang a motor te kan lo nei ve ta zin kawngah te hian maw motor khal chung te hian Lalpa hi ka be mawlh mawlh a mihring biak tak mai hian ka bia tawngtai chungin aw kawng te hi va han tawi thin em a va han nuam thin em hnathawk chung reng pawh hian Pathian hi a pawl thei a kan thil tih lai thulh miah lo hian Pathian hmangaihna hian a chawlh hahdam thei a chutah kar tluana Pathian kan pawl hnuah Engkim siamtu a nih zia chhinchhian a nia, a chawlhni thianghlim ah. Kan leilam kut hnathawh zawng zawng te, eizawnna kawng zawng zawng te dah in, a bik tak mai biakin a Lalpa kan han pawl te, a thu kan ngaithla, Pathian kan han fak ho thei aw, a va han nuam tak em. Thusawi zirtir, thusawi thiam lo ber te hnen atang pawh hian hlawkna hi ka hmu zel mai ka ti. Pathian thu an sawi tawh reng reng ah hian thusawi te pawh hi maw thiam vang hi lo ni kher lo. Thiam lo deuh maiin a ursun taka an rawn sawi atang te hian aw thinlung khawih tak tak min chawm tak tak hi a va han tam thin em chawtui lutuk mai hi. Unau te u Zainai hian ka van sawi thiam lo tak em sawi thiam ka chak si. He Pathian hmangaihna ropui zia hi min a rin loh chiah mai hian Pathian thinlung chu a aia tihnat ngaihna awm tawh chuang lo. Chuvangin i sualna nen rawn pan la, sim duhna tak tak nen khawvel thlalelna pakhat mah nei tawh lovin, i nunah reserve, khek, pakhat mah nei tawh lo khan Isua Krista hnenah hian rawn tulu chhin teh. Lawmna leh hlimna i lo chang ngei ngei dawn a, nun thar i lo nei dawn a, i awm dan ang reng khan i awm ngai dawn tawh lo. I awm dan ang reng kha a duh ve miah lo. Tuna i awm dan ang khan amah pan tur chein a duh a, mahse tuna i awm dan ang reng khan awm turin a duh ve lo che a, ama duh zawng a awm turin nun thar a lo pe dawn che a ni, mi thar i lo ni dawn a ni. Chumi hunah chuan i thinlung chu Krista rilru anpui a siam thar a lo ni ve tawng a, Tirhkoh Paula'n keini zawngin Krista rilru kan pu a ni. A ti ang khan, Mi khawngaih te hi maw a zir zir chi ni lo a, Isua Krista kan nuna lo awm chiah chuan mi khawngaih theihna hi a rawn piang nghal tawp mai a. Midangte hmangaih va tum viau te pawh hi a zir a zir theih hi ni mang lo. Kan lawm zawng an awm lai chein kan hmangaih thei a, kan duh zawng min tihsak lai chein an duh zawng kan va tihsak a. Mahse Isua Krista kan thinlunga lal ber a lo thut chiah chuan maw mak lutuk. Min hawtu te pawh kan tawngtai sak thei tlat nia mawle. Min haw ber ber tu te hmangaih theih tlat na hi zu awm a mawle. Vawi khat chu Wallman a an tih hi a awm a America ramah. Pastor Muller a hi a haw em em mai ang. Pastor Muller a hi mi piangthar tha tak mai, mi khawngaihna leh hmangaihna ngah tak mai a ni a. Mahse chu Wallman a chuan a haw em em mai a. A hmelma khap ber a ni a, kut han thlak mai te pawh kha a duh thin a. A chimawm em em mai a ni. Pastor Muller tan hian. Mahse langin chu Wallman-a chu sorkharin misual a ni tih an hmu chhuak a, an man ta khaihlum turin chungchang an rel ta hmiah mai a ni. Tichuan khaihlumna tur zel an khung hnuah chuan Pastor Muller-a hian Wallman-a chanchin chu lo hria a, khaihlum tur a ni tih a hriat ve leh Governor hnenah ke in mel sawmruk a hla ah ngaihdam dil sak turin a va kal a ni. Pui hle mai. Tichuan George Washington-a hnenah, Khawngaih takin ka pu Wallman-a hi tun tum chauh chu i ngaidam leh thei hram lo maw? tiin a va ngen a. Chu General Washington-a chuan, Pastor, i zahawm khawp mai i unaupa tan, i thianpa tana i ngenna chu. Mahse, ka ngaidam thei lo ni mai teh se, khaihlum a ngai a ni, a ti ta tlat mai a. Chu veleh Pastor Muller-a chuan General Washington-a hnenah chuan, Ka pu, he pa hi maw, ka unaupa pawh ni lo, ka thianpa pawh ni hek lo. Min hawtu ber ka tana ninawm ber ka hmelma lian ber a ni, a ti ta a ni. Chu veleh General Washington-a rilru chu khawih ta. E khai, i thian tha ber emaw ka tia, i thianpa pawh ni lo maw tia ni lo, i unaupa pawh ni lo maw ni lo, ka hmelma lian ber a ni. Hmelma te tana ngaidam dil sak hi ka la hmu ngai lo, chuvan kan ngaidam teng a ti ta. Wallman a khai hlumna tur thu chu a suit a ngaidam ta. Ngaidamna lehkha chu a ziak a, Pastor Miller-a hnenah a pe nghal a ni. Chu veleh Pastor Miller chu hmanhmawh takin lawm takin mel 15 zet a hla ah An khaihlumna tur zel chhungah chuan a va tlan a, Wallman ei hmuh ka duh ni tiin zel vengtute police ho chu a va dil ta a. Anni chuan enge chhan an ti a, ani chuan chu lehkha General Washington-a ngaihdamna lehkha leh a seal a hming sign chuan hmuh tir a, zel kawngkhar chu an lo hawn sak ta a ni. Chutah Wallman-an a lo hmuh chuan he saw Pastor Muller-a misual ka huat em em, ka mi ngei ber mai kha Min khailum tur, min hmusit taka min en tur leh min diriam turin a lo kal a ni maw? tiin a lo inhrosa, kut te lo hum ruh a, theih ni se lo khawih mai kha a chak et et mai a ni. Mahse Pastor Miller-a chuan, Old man, nangmah an khailum lai, hmusit tak leh diriam taka en tur che lo kal ka ni lo. Khailum tur i ni tih ka hriat khan ka khawngaih che maw, ka lainat che, ka hmangaih che a, chatuan nunna hi chang dawn si lo va. Chuvangin, ngaihdam i nih theihna turin General Washington-a hnenah kein mel 60 ka va kal a, ngaihdam ka va dil sak che ka hlawhtling asin en teh hei. Nangmah ngaihdamna tur lehkha pawh a ziak nghal a, chu chu an khaihlum hma chein a rang a rangin rawn pek che ka duh a, kein mel 15 i awmna panin ka lo kal leh a ni, a ti. Wallman-a'n an hmuh chuan A tak tak a ni tih a hria, khaihlum tur a ni ta lo, ngaihdam a ni ta tih a han hria chu a lawm lutuk a, engvang nge? A hmelhuat ber Pastor Muller-a'n a khawngaihna avangin a va dil sak a nih chu mawle. Chu chu a han hre ta chu a lawm lutuk a, Miller-a hmah chuan a ṭhing ṭhi a, a va kuah a, Min ngaidam rawh Pastor, tikhawp khan ka lo haw ṭhin che a, Mahse nang chuan heti tak hian min lo la hmangaih a ni tih ka ngaihtuah hian ka va lo sual le, min ngaidam rawh tiin thupha chawina tap chhuak ta a nih chu. Johana thawnkhat bungthum chang 14 15 Unaute kan hmangaih avangin thihna ta kan chhuak a, nunna kan lut tawh tih kan hria e. Tu pawh hmangaihna nei lo apiang thihna la awm reng a ni. Tu pawh a unau hua chu tual that a ni. Tual thattu tu mah chatuan a nunna pai reng reng an awm lo tiin hre si a ti. Kan ringtupuite, kan mihringpuite chatuan nunna an neih ve theihna tura kan hmangaih an tana kan tawngtai sakna hi vante khian ngaihnawm an ti asin unau. Tunah hian Pathian hmangaihna hi ringhlel tawh suh. He Pathian hmangaihna hmu chiangtute chuan an nunah danglamna nasa tak an nei a, chuta tang chuan an tlanbo phal tawh lo. Pathian hmangaihna ta chu engin nge min then thei ang a ti Paula khan. Tram na in emaw, saruak na in emaw, tih duh dah na in emaw, rethei na in emaw, a thil chi tin reng mai kha rawn sawi chhuak a. Chung zawng zawng pawh chuan Pathian hmangaihna atang hian min then thei tawh dawn lo tih dik takin ka hria nia ti. Chu hmangaihna chu rawn chhim ve teh khai. Chu mi lam chu rawn pan ve teh tunah hian Pathianin a ko che a ni. Awle tiang hian tawpna lam lo hnaih mai ila. Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna a awm reng chu Pathian a awm reng a, Pathian pawh chu amah a awm reng a ni a ti. John-a thawnkhat bungli chang 16 ah. Unau duh tak te u, Pathian chu hmangaihna a ni a. Chu Pathian va zawmtu leh Pathian va neitu te chuan chu Pathian nihna zia chu keimahniah hian dah a awm tak avangin midang hmangaih theihna kha kan lo nei ta. Midang te khawngaih theihna te lainatna te kan lo nei a, mi tanpui duhna te kan lo nei ta thin a lo ni. Min Pathian ka hmangaih tiin a unau Hawsi sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lo chu engtin nge hmangaih thei ang? Amah nen ata he mi thupek hi kan nei, tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh hmangaih bawk tur a ni tih hi a lo ti a ni. Chu zawn a thawnkhat bungli chang sawmnia a va ropui em? Unaute hmangaihna te hi maw hran pain kan nei ngawt thei hleinem? Unau leh unaute pawh hi inhuat thei a, ro inchuh ringawt te pawn a invaw hlum thei asin. Mahse kan Pathian thu chuan Rom bung 13 chang riatah, Inhmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah bas suh u, mahni mihring pui hmangaihtu chuan dan chu zawh famkim tawh si a. Heng uire suh, tualthat suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng thusawm pek te kha maw? Nangmah in hmangaihna i veng te hmangaih tur a ni tih ah hian a inkhaikhawm vek a. Hmangaihna in veng te ti khawlo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni lo te a nih chu mawle. A va ropui em! Hei khawi atanga kan neih tur maw? Isua Krista hmangaihna kan va rinchhan a, a hmangaihna lipuiah chuan kan va inchiah hnuah Mi tharah min lo siam a, kan mihring hlui sual zawng zawng te chu min lo silfai a, min lo hneh sak a, nun thar min lo pe ta. Tunlai hian thalai rual ten video clip an rawn siam a, a tha ka ti khawp mai. Tunai awm ang khan Lalpan a duh che, tunai nihna ang ang khan Lalpan a duh che, Lalpan a hmangaih che tih hian rawn au chhuahpui a tha ka ti. Amaherawh chu kha kha a aia kim deuhin han au se tih kha ka lo ngaihtuah. Tunai awm ang renga awm turin Lalpan a duh lo che. Tunai awm ang khan lo kal la, tunai awm ang renga awm tawh lovin mi tharah a lo siam dawn che tih khan han telh se ka duh lutuk a. Mi tam tak chuan tian kan sual ngaiin kan sual reng ang a, kan awm dan ngai hian kan awm reng ang a, tichuan Pathianin min duh tho, min chhandam dawn tho tih angin an lo ngai thei a ni. Chuvangin Pathian thu kan hrilh te hian a kim changa kan hrilh a va tha em tih te kha min ngaihtuah tir a ni. Awle, unau duh tak te u, he Pathian hmangaihna thu hi sawi nin a awm lo a, chuvangin hemi ah hian hmangaihna eng nge nih kan hria, amah chuan kan tan a nun a pek avangin keini pawhin unaute tan kan nun kan pe ve tur a ni. A va ropui em? Nimahsela tu pawhin khawvel sum neiin a unau tlachhamin hmu si sela, ani chu lainat si suh sela, Pathian hmangaihna chu amah engtin nge awm ang? Tunlai chuan JCB te pawh kan nei mi tam takin motor te, bus te, a kaw pathuain pathum pali panga te kan nei. Sum man tur kan tlachham lo, in ropui tak tak building chhawng kan sa. Mahse kan chheh vel a mi rethei leh mi harsa te leh mi hnuaihnung zawk te chanhai te tan chuan kan luang chhuak phal lo a. Chungai chuan in dang sak belh zel sak belh zel, ram te lei belh zel, huan te siam a, Kan huan thlamah ringawt pawh mi pangngai in aia nuam zawk zawka sak te hi kan duh tlat. Hei hi Kristian zia tur a ni lovang. Pathian hmangaihtute awm dan tur a ni lovang. Chuvangin unau duh tak, a hmangaihna en chhuah tir turin Lalpan a ko che. A hmangaihna chu tem hmasa phawt la, Aw Lalpa that zia hi tem chhin teh reng u tiang khan han experience ve phawt mai teh. Chuta tang chiat chuan a ni. I awm ngai khan i awm thei tawh dawn lo a. I nihna anga ngai rawn panna Isua hnen i thlen phawt chuan i awm dan ngai reng khan i awm thei ngai tawh dawn lo a. Nun danglam i lo nei ang a, hmangaihna i lo nei ve tawh dawn a. A hmangaihna en chhuah tir chu i chak ber a lo ni ang a. Aw engkim mai hi ka ta ni se, Pathian pek a tawk lo i lo ti ve thei tawh dawn a ni. Chuvang chuan unau duh tak teh u, kan Pathian hmangaihna thukzia hi Zah ngaihna na khat, buaina tin reng min zangkhai pui, mal min sawm sak fo thin. Nichina kha hla sawi bawk kha han sawi nan laih ka duh a. Thil mak chhui sen loh kan Pathian i thawh tin reng mak kan ti a. Nimahsela chung zawng zawng ai chuan engkimah mi khawngaih i hmang hi mak ka ti ber. Nangmah ang rengin tu nge awm? Min ngaidam zel a min la lawm thei hi a mak lutuk a ni. Chuvangin unau duh tak i lo tlu leh thin pawh ni thei e. Mahse maw sual a tluk hlen ai chuan Lalpa ka lo kir lei ta awm reng turin ka lo kir e. Kum hlu tam tak khawhral hnuin Lalpa ka lo hawng. I khawngaihna ka ngai ta Lalpa ka lo hawng rawn ti leh mai rawh. Ka rilru ka thlarau a na tunah ka lo hawng. Lungchhir mittui tla chungin Lalpa ka lo hawng rawn ti leh teh. Lalpan a lo pawm leh dawn che. Mitharah a lo siam leng che. Chuvangin kan Pathian hi hmangaihna khat Pathian a ni a, a hmangaihna khawvela puang chhawng turin nang leh kei min ko. Chumi puang chhawng tur chuan hmangaihna tuipui a inchiah ve bawk lo te chuan puan ngaihna an hre thei lo. Chuvangin chu hmangaihna rinchhan tur chuan zainah hian Isua Krista hmingin ka sawm che a ni. I thut hmun atang khan he Pathian hmangaihna hi tun atang chuan ka ringhlel tawh lovang. Sual kawng thuk tak mai ka zawh hnu Lalpa ka lo hawng tiin Pathian hnenah tunah hian ka inhlan thar duh i ti thei em? I tih chuan i awm hmun atang khan khawiah pawh lo awm la, han thing thi la, han tawngtai ringawt mai teh Pathian hnenah. I sual thupha chawl a ngaihdam dil la, a hnenah han inpumpek leh la, rawn in surrender leh teh le tiin ka sawm che a ni. Tuna ka sawm lai ngei hian Lalpa ka lo hawng bo tawh lo turin i taum reng turin ka lo hawng i ti ve thei dawn em? I ti duh nih chuan khawngaih takin i ban ding lam i lo phar thei em? Amen Hallelujah Tikhan Pathian hnenah ṭhing ṭhin in hlan la maw? Lalpa ka lo hawng bo tawh lo turin i taum reng turin ka lo hawng han ti teh le. Nun thar a pe leh ngei ngei ang che. Pathianin inzavaiin a hmangaihna hrethiam tur leh a hmangaihna luipuia rawn inchiah ngam turin Thlarau Thianghlimin tanpui theuh cheu rawh se. Amen.